A hmasa berah chuan subscriber eh te min duhsak a min lo subscribe tu mi singli kha nei tling ve a. An lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a, min lo en thin tu te, min lo subscribe tu te inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Hei mi singli lai maiin ka ka channel tlawm te min lo subscribe sak avangin lawmthu kan sawi a ni. A lawm nan Veithang kam video ka rawn dah dawn a ni e. Vawi hi ehh October ni ruk a ni a, hei buhban sazu ei hnu pawh eng emaw zat chu vui lo la awm ve a, zain chu vaithang a kam leh dawn a ni, vaithang hmang hian suat leh dawn a ni, suat vak ngei na awm lo video hmasa lamah te pawh kan rawn ti lang tawh a, hei buh dahna tur te kan siam a, hei hi a rel ka siam ringawt a, kan buh lakna kha a kung kha a bangah kan hmang nghal mai dawn a ni. Teng vel chu ni bang pin mai kha a ni tawh dawn a, a dahna tur te chu kan han siam ve thla rawk a, lo theih si lo a siam ve ngai a, kan chang ve tur a ngai ila a tha nge. Chuan sazu kha vei thang lo chuan suat vak ngaihna a awm lo a ni. Sazu hi maw tiang vau sirah khuan kan kam kual ang a, a zing thei ang berin kawng awm zawng zawng ah chuan vih vek a ngai dawn a ni teng vel chu ni. Chuan ka rawn ti lang chho ang a, tun tum chu vei thang kam sazu engzah nge ka awh tih te Ka vei thang vel lai te zanah te kan rawn ti lang dawn a ni. Hei mutbu te kan han pho chhuak ve leh ria zanah chu kan riak leh ngei dawn a. Tiang chuan hun kan hmang chho leh dawn a ni. Hei kan bupui pawh an lo vui chho a, an hmin ve tan a, khua a that chhoh chuan ahh hmin zawt zawt dawn a ni. Chawrtui hi inkhai rei lo va, tiang hetia a awm tawh hi chuan kar hnih khat a awm chuan a seng thei mai dawn a ni. Hei chhum in rawh tam a. Marawh chu vethang ang kam tho ang aw. Min lo en zel dawn nia. October ninga chawlhni tlai a nia hei kan chhungin kan leng kual ve a kan leng kual na pu faka kha video hmasa ka rawn post tawh kha an buh ban ei zawh sak vek kha hmasa pawl a nih kha video ama lak ngei ka rawn post a nih kha tah khan ah kan lo ral ve ka tih avang khan Hei ka han pe kawi lawk dawn a ni kan leng pu faka lo mu a han pe kawi lawk dawn a ni kan nu in pe ve hrim hrim rawh se nge aw kan nu in eh chuan aw han pe rawh le la in chi ve anga ka in peng kha kha rawh an buh ban an buh ban ei zawh kha video pu faka in min rawn thawn thlap a chu chu video kan han post a thanglai lungah chuan ani chauh kha kan post awm chhun a nia khatah khan. Hei ralna cheng zahnih tiraw a rawn thun a, amah chu insawi duh lo a, Lunglei district ah ka awm tih bak sawi su tia, ka hming pawh sawi su tia mahse kan lawm em a, a nun fel a hlawn do intih khan hei a rawn pe hlauh mai a, tih hi kan beisei lo, beisei avanga rawn tih pawh kan ni lo a, amaherawh chu an buh ban hei tunah seng tur pakhat man nei lo a ni pawh hi, chuvang chuan ralna hei cheng zahnih kan han pe rawh deng kan inpe rawh le aw. Aw la nun fel aw lawn do chungah khan kan lawm e aw awle. Kam zel a hei an sazu chu hei thar lam thin khawp mai kua te pawh hi maw hei bel sur mai a ni tek tek mai a bel tha tet tet khawp mai buh te pawh hruai lut a nih hi khawlai nge kawng hetiang a kua kam chil erawh hi chuan awk duh lova a hranah hian a kawng a awm a tah chuan an kam ang. Chuan e helai mi hi per nghal ringawt mai a awh thelh a ni maw va ho ve nge lo awh thelh nghal ringawt a awh thelh a nih hi kam nasa na ngai eee veithang kam zo chiah nam men lovin ruah rawn sur e a va hun lo thin em tiang hi nia sazu suat hleih theih pawh a ni lo thang hmanga suat a tha ber a. Mahse thang kam hleih theih pawh a ni lo ni ten hei a khan ta lo vek mai ni. Sazu pawh an chhuak tha leh duh lo ang. Zing lamah ruah sur lo chuan chhuak leh sup sup anga ting khan ni noi a hun lo thin a ni e kan khaw awm dan hi chu aw tih vak ngaihna a awm lo e. Hei uvar khat te buh pawh a lai vel pawh hei a vui awm tawh lo rer e. A hnah a rau vel bak awm tawh lo a ni hi. Saw saw lam te pawh a ni vek. Buaithlak khawp mai. Rawn sur khang langah hei thlam bul pawh sazu thawm a hriat lo va. Hei per lo thluah mai ni. Buaithlak khawp mai hei thla rawn eng leh uar tawh a. A lunglen thlak reuh reuh hle mai. Hei heng te pawh per lo en kan en chho zel phawt ang. Helai mai mai hi chu per a e awk e hei chu awk ve hlauh mai khu e tha lutuk huh hluam mai a vawt a ti khawp ang. Awle an la phawt teh ang. Ruah sur a a dik tak tak thei lo vaithang a lo he bawi zel a a awmna nghet loh phah a ni ruah sur tam ropui si a chuvang chuan awh tur ang pawn kan awk thei dawn lo a ni helai hian pakhat lo awk leh a hei hei chu patil tawlh sei tha zer zer khawp mai hei pial zan mai tha lutuk e dang an en phei zel ang hei dai tam buh huh vek bawk si a an huh deuh hluam tawh mai a ni hei umm hei ah umm eng a min seh hei kal lo va tah chuan saw saw ta mi te saw saw he bui mai vaithang he duh khawp mai. Eihiu nal bawk sia maw aw helai mi chu awk lo maw ka ti ok e hei a vei thang thar chu kawnga awh pawn thi tho tha hle mai tlemin ka suih khoh bawk a tha lutuk e thlawh lai phei chuan kal vak chi ni lo hei tiang hian hei vei thang hi maw he bui mai ni buaithlak hle mai. Hei helai helai hi kawng a nia tia awm tur hi nia tia awm tur kha a nia ruah sur a hei a he zel lei a nghet thei lo tah zawk hian kam teng umm tikhan ding ngil tha tawng che umm en phei zel ang he vau sirah zel ka kam a. Hei vaithang vaithang hi ka lo thlauh thin a a buaithlak khawp mai hei ka thlauh ka chhar a hei buh ah hian hei dai tam em em mai a hu kan buh vui pawh hi tha a lo awm chuvang chuan e helai pawh hei vau vau a lut tur lo awk a nih hi vau hian eng emaw an va tih dawn a ni buh ei tur tam nen a lo awm ang reng. Hei lo aw leh nga tawh ruah sur chung chung a chhuak ve a nih hi khi lampang khi per chho em per lo chho vek chhuak chhun chu awk zel a nih hi umm la zo leh ta a helai vel ka kam in ka hre sia ka va hmu mai lo ve umm he a helai a nih hi umm awk e hei pawh kawngah tak awk leh a ni he va fawm kem nasa ve kawngah tak a patil tawlh hei fanghmir hi an lo bawm nghal zel fanghmir sih sen te reuh te te ang kha maw an tam khawn fai loh chuan min seh sep sep zel lian tha khawp mai hei pawh umm hi ta chhak ami pawh hi per a an chho zel ang chhak ami khi per leh a e ka light chu va eng ta lo ve nge awmzia e hei chu awh thelh tlat mai a ve tlat mai na awh thelh ve tlat mai pawi hle mai kam thang saw a pian mi saw per leh a kan en leh ang kam zo leh ta a pian mi saw kan en leh ang e hei pawh patil tawlh bawk chhak ami chu chhak ami khi chu per ta lo tlat a lian khawp e hei chu la thaw dep dep mai a he pawruai mai ka camera thaw dep dep mai hei awk fel chauh a nih hi kam zo leh a hei tiang hian tin hei vaithang hi tlu ngut zel a hei kawng hawi san daih mai a ni he tih awm tur kha maw hawi san daih mai a ni lei a hnip deuh a chuvang chuan a vihna kan sawn mai ang pian a aw kam that lawk angai hei chu he thlang ami hi a lo awk leh a hei eih ian a umm hei pawh a nu dawp a nih hi hei chu umm tha zer zer e umm thla eng kelh kelh khawp mai full moon a ni full moon ruah chu sur lo phei se chu awk teuh tur a nia e ta pawh lo awk hei lo awk leh ta umm awk leh ta ran mai he khai ruah chu sur lo se ka insuat hnem ngawt ang. Ruah sur chung pawn tih hi nia khai huh dup mai heng hei an buh an ei dawn nia buh ei tu tur khan suat nghauh nghauh a ni tha e thanglai lung lam pawh la va de ve leh tir mai hei tunah hian dar kua che che a ni a phei thang ka en zo va chuan engzah nge ka awh kan en ang aw dai tam tuk hei thlam pawh ka lo khar lo va huh vek mai a hei. Tha lo hle mai. Engzah nge ka awh kan en ang. Ip te hian la awm em? Awm tawh lo maw? Umm chuan kan suat ve nual e zain chu. Hei ruah rawn sur chung pawhin khua chu tha phei se awk teuh dawn a ni. Umm pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat sawm pahnih lai chu awk ve a nih hi umm tha khawp mai heti zat buh heti zat in buan an ei chhe tur kha an suat ve rih ania tunah zan inah khawchhe chungin a zia tho tho ve umm an huh hluam mai hmuhnawm viau loh. Awle, tikhan kan duh tawk rih phawt ang, kan hahchawl rih phawt ang a, nakinah dar 12 chho velah buh eng nge an ei dan an dinhmun buh te khua that chuan zu fang leh zuai zuai bawk ang a, tiang chuan ven tak te in an veng ve a ni. Hei dai pawh an lo tla hneh deuh tawh a, kan nghak deuh hret a, hei tih hi ka sut tawh a la awk lo a, hei tiang hian. Zan ruah sur vang vek a la ni. Pui hle mai pian mi saw per a camera kan kam nghal a awk tak maw. Hei ngil zan mai awk lo niang e awk e patil tawlh awk tha lutuk awk tha lutuk patil tawlh ngat a ni. Hmm en zel ang. Awk lo hei pawh e hei chu site Sunday ni hi helai mi hi per leh a awk tak awm awk lo ta thlang chu khu kul thla khu e hei pawh awk e hmm awk ran mai heta mi chu awk lo chiang a ni hei hi Rangoon buh a ni a hei kan Rangoon buh hi chu hei seng tur awm ve zauh zauh dawn a ni khi a lai te khi khi. Buh vui awm lohna te khi hmu em? Khi lai zawng hi buh vui awm lohna vek a ni. Hetiang ho hian an lo ei a nih hi. Umm en thla zel ila a. Helai vau sir thla hi an kam deuh na chu nia. Helai mi hi per leh em aw. He per a ni lo awk lo tlat umm hei vau te hi sam fai leh ngai tawh a ni hi hnim chak mai sia maw ruah tui tha ropui mai sia a buaithlak a ni e helai mi lo awk leh ran tawh mai hei vau atanga rawn luh tum a ni hi a tha e tha e. Heng buh an ei tur buh ei tur rawn lut a ni e a dang khu chu per lo thluah mai hei heng te pawh sava leh sazu in zu va in an khawih a he si te a awm sep sep a hei mai te pawh an lo rah tha ve a mai te hian sik lawk ang a a mai awm mai an hi kan sik lawk ang a chuan zing hmeiah e hei le pawh lo awk a nih hi hei nizana awhna bawk e zu hrei no zu hrei no lian lutuk hei fanghmir in an lo bawm tawh a nih hi hmm. Hei sanghal hnu ang mai hian sanghal hnu nen danglamna awm viau lo tih ang vel chu a ni hei buh te hi in then phawk phawk a sazu awmna hi maw tih hian an lawn tihna a nia an lawn a kung zo a kung in a zo lo kha han tlu awn ve thin tihna a nia tiang khawp chuan sazu hi an nghal a ni buaithlak khawp mai ven tak te in kan veng a chuti tum pawh chuan kan inveng hneh thei lo a ni tih ang vel chu a ni helai mi hi awh thel a nih hi ve tlat mai na awh thel kha tehlul nen. Hei te tla nei nuai mai a ni buh hi maw buaithlak khawp mai khi per chho ve thluah mai an en chho ang umm hei chu awh thelh phawt a he. Hei pawh awh thelh leh a, e ni lo awh thelh lo hei a patil tawlh bawk a ni lo awk leh a ni. Umm en la phawt ang. Umm aw helai chu hei vau atang a rawn lut a rawn ei tu tur buh rawn ei tu tur te ve khawp mai. Umm buh ei tu chu hei ai te hret hi nia sen ther thur maw teng chi kha a ni. Min ti hah lutuk nang ni vang hian aw. Zo leh ta. Te viau mahse la tho ang hei. Per lo va. Hei dang khi chu per tawh lo ning a. Va tha lo ve. Hu hu. Per tawh lo ni e. Per thei tawh lo ni e. A helai ni zana awhna tho kha lo per leh a e hei fang hmirin an duh khawp mai hei an lo bawh khat vek tawh mai fang hmir tei vang ni zana hei he len len nen ril te pawh an lo seh chhuak tawh a nih hi tenawm tuk peih daih ang. Awle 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 hei ni pawh a lo tlang sang ve leh ta hle mai dar sawm a ri tep tawh a a in sut zo chiah a ni dai kan nghak bawk nen khan chuan hei tukin ah hian nizanah khan 12 ka awk a 12 kha hei ka rawh nghal vek a nizan khan ka tlei var deuh thaw a ni sazu veng khan maw vawiin pawh Ahh zia ngui khawp mai hei 12 nen tukin an zai ka aw aw an en ang pakhat pahnih pathum a patil tawlh hlang patil tawlh hlang pali panga paruk pasarih pariat tukinah pariat e khai a ruah chu sur lo sela chu awk teuh tur ka nia ruah sur chung pawn tih hi kan la suat a nia chuvang chu khua hian tha se a kawng an hriat se chu thang hian a suat theih ber dawn a ni tih hi hriat reng mai a pawi thin khawp mai ruah an sur leh thin hi chu amaherawhchu kan tana tha tur a ni turah te pawh ngai ila buh tan chuan a tha lutuk tho va. Amaherawhchu chu sazu suat duh tan chuan suat a har a ni. Tichuan nizanah 12 ka awk a, hei pariat a nia 20 chiah chiah bo bang awm loin 20 chiah chiah ka awk a nih chu. Umm puitling a puitling hlang a ni ve thung a ni. Nizan chu ruah sur a sazu perh tur thlawh laia sazu perh tur an awm vak lo a ni. Awle khati zawng kha tun tum video vaithang kam video sazu suatna video ka rawn tih lan theih chu a ni e. Aw mahse ka theihnghilh dawn theihnghilh dawn ni lo a theihnghilh chi pawh ni lo a mahse video dah tel ka duh vangin Pu Zoramthanga Vaivakawn a mi in e in buh in ei a sazu in a ei nasa em mai kha chuvang chuan i video te ka lo en a chuvang chuan ka rawn ral ve ang che u tiin cheng zasarih lai mai Gpay in mi rawn pe a Pu Zoramthanga Vaivakawn Chungah khan lawmthu kan sawi tak zet a ni i zarah hei aah lungmuang takin thlamuang takin rilru dam takin kan awm theih phah e i chungah kan lawm tak zet a ni e. In lo en sak avangin lawmthu an sawi e.